ma khosang ata lo to lei hnuai khowela chuan mi hring te ang mai atamin leia siam mi lem te an oba chu lei hnuai khowela chuan khopui hrang hrang omin voina kan en ho tur chu khin iang khopui ani dona alandana chuan chu khopui chu athlamuan mel hle khopui chunga chuan mengyon khandei zong zong ti fai na thok tu kut them thiam tak pakhat a ve a na tho lai nei ma se yon chuan indomi ni ve achak hle thin ma se master wang chuan handyman mai ani thu le indomi ani theingai lo tur thu alo hril thung master wang le yon te in biak lai chuan khopui chu ram huai rap thak tak tak ten an be ani ti hriat tir na to torot ari tarwai roi mai he indo na hi an khopui chunga avoi ni thlenna ani nge khopui chunga indomi te chu ron chuak ngalin an khopui chunga ram huai lu tur thei top chuin an lo dang beta ion chuan indo na hmuna kala tumta in ring tok tak chungin tun hi indomi ani theina hun thatak ni in a hria nima sela ion mani toka in vei vung ve zet mai chu thlipuin aron nuai maya ading het lei theilo abul loka khamsang taka chuan atlak pha jok ani van nei asiamin art monster ramsa pakhat chunga azuk la fu hlau hliam na em anei lem lowa ma se chu ramsa chu atlan sona wangin a hnuk phei von mai thui tak anin nu in ramsa lo zual zokin aron la beizuya ma se avan nei akal tluang nge ni general ji hau chuan aron chan chuak man ta hlau khopui chunga chengte chuan general ji hau hi an thlabuan pui ve hle thina tuna po achak na mangin len monster anma ni beitu te chu atuk zal mi a len monster dang te point chu an muin an hlawa khopui an chua san hal vek atopa indomi te le yon te chuan ne na an chang theita ani sung thil zong zong a thlen nu chuan yon chu indo na mun hlo taka lu ve atuma wangin master wang chuan a hrem pha hiala a thian te po in yon chu an tan har satna a thlen mai dona an hriata wangin chu tiang ti to lo turin an ron hril non ve a khopui pona art monster tam tak thu le khopui atangin milem tam tak an ruk to thu po on hril bok chumi nu chuan an pathumin monster pian mang muturin khopui chunga news thu thar tarna hmuna an kala ma se chu ta chuan monster chu among thalak chau alo oma wangin yon chu anui aza hle hlim takan omlai chuan raldo mi chapo zz pathum te chuan an ron pan hnaya lak lo engtika ma raldo mi ini ngai lowang tin an lo soi satan mi mai le raldo mi pakhat chuan iona jade lung chikhat a thlau pal chu a mu fu hlau chu jade chu ruisi emo mi hnuai hnung mi te nei thin ania raldo mi chuan nui zatin buak chhun zom atuma ma se general ji hau ron thlengin aro khap dai ta hlom ani general ji hau chuan yon chu raldo mi ani ve theianga ma se chu tiang tur chuan khopui chunga milim ruthin tu len monster aman masak anga yang ati mau mai chu thu chuan yon chu ati hlim ngei maya ma se atan har sadona ni ti hrema se apomangai tlat chu mi hnuwa chuan len monster zong turin khopui atanga marlama akala reilo te a lunglian zet phena tang thom hria in a han en chuan news tarna hmuna thalak aruk chuanen aloin ang chia pa doktor atan mangin len monster man na tur thang akamta a monster po chuan zoi muangin aron pan nai zel a ei ma in a thanglama ion chuan a pot son zel thung film khur taka thang hrui po atum lai chuan mi tue moin monster chu thal mangin ron bei ve atuma alu bulte a mu lo ka bur chot maile thalmuron kalna lam chu en ngalin chuta meche mai kor in vo alo ni renga chu nu chuan ron aron kap non le ngal ma se monster chuan thalmu te chu abum ne so kher mai meichia chu ron tlan ngalin angun nam mangin monster chu aron baya ma se monster chuan tran hun alo kho ve a angun nama alo se chat meichia nen chuan ngun nam in chu in akut athin sat pha hle bok yon po ngoi renga mai loin meichia chan chu awatuma
ma se ama thangkam nge chuan an pahnin alo ok si khama lum thlazuin khoi hmuna emo lungphun tam tak omna hmuna azuk la thla a chuta chuan zote mai pako nei aron lang thut zote chuan a hnena steles rama a om thu alo hrila lungphun danglam taka te chuan ma khosanga tanga tun hun thlengin an khopui chanchin ain zia thu a hrila chung lung zong zonga chuan leihnoi khovel chanchin ain ziak vekti a soitel bok zote bok chuan leihnoi khovela khopui zong zong te thalak entirin chumi hnu chuan lunga art monster ten lungphun pakhat an hual lai thalak a entir le a zote chuan lungchu universe tia ko ani thu hrilin chu len monster te dam kho chuana le anin hum himna ani nge monster ten an lungphun venga anin sual dana entir le a monster zinga pakhat chuan lungphun chu angai poimo faklo ni in alang chu ionan man atum kha ani chu monster ming chu kunlun ni in amita tak ngun taka enturin a hril le a thil engkim a hril fia vek nuwa zote chukalin ani po a omna hmun ngaya aloading le ran to ram sati takte bing nei hlai zet aron thloka chuti lai tak chuan meichhia kha ron lang le in ama aron be ngal chat mai chu nu hna chuan tunge ani thu hril fe in athil tumpo kunlun man kha alani reng thu a hrila meichhia chu thopui turin asom ve ngal bok chumi hnu chuan kunlun zong tura kalin ram sabeng hlai zet khan an ma a ruai saka meiche ming chu siu ani ti atianga inzia ka tang a hre thei bok ram sabeng hlai zet chuan ma ruai sak zelin dragon pian mang ang taka siam mun pakhat an va thleng hlol mai chumi chunga chuan lutin doi thiam pakhatin kelpa meya peilu atum lai an va hmu a yon chuan athil ti lai chu top tura rilawangin monster lim te chu an ron che chuaka yon le athian te chu bei turin an ron pan tuama kelpa chu ron tong chuakin chupa chu doi thiam ani thule khin yang khopuya milim te ru chuaka athil ti theina anei theinan pil sa siam tu ani thu alo aw chua pui rawa doi thiam chuan apil siam thar chu ein a hmaya hliam te po chople chilin adam ngal vek thei ani doi thiam le milim chuan yon le siu te bein anni po an lo ngoi mai lo siu chuan milim chu bung sang a chua tarem rum mai ma se maktak main milim chu ain zum khom le theitlat ti ngai na vak a om lo awangin tlan chua mai chu an tan thil thaber anita ma se ngun nam ron thlok voi chuan a mai tuam na ti tla in a mel thup thei anita lo doi thiam chu aron che chhun zom zel awangin anni puin ulsam taka beidon tum mai bik lowin in sual an tran thale ta a enge mochen an in sual nu in yon chuan milim ram sakol te chu an chaklo na ber he chuakin an mita an vit sak ta sia mai le kelpa po lo om vel mai atum lo an phorna hrui lakata atal chuaka beng hlaya ti dan zirin thei topin alo pui ve lombok an tho ho na thatak awangin atopa doi thiam chu ama mei pui siama ngei peilutin ne na an chang theita a nima sela an thil ti awang chuan mei al hlom puak na satak aron chuaka yon chuan rang taka siu veng halin himdam takin an chuak theita ani an ho konga chuan kelpa chuan in chuang tak chungin man lai doi thiam ral thuam ani thule an chia adon wanga kelpa achangta ani thute a hril hloma kelpa bok chuan a hming chu ziaba ani thu a soilai chuan yon ron rong chuak ve in siu ril ru hne tumwanga in soi thei mai maya lo puwa chu thu chuan a thin atirim ngang mai achak zia an mu theinan a pian mang dik taka in lana tum hala ma se a thei tlat lo reilo te an omna hmun chu ran nung eng phet thlok vel tam takin an ron lu khata siu soidan chuan chung ho te chu leinual khovel ti eng tu te an ni siu chuan yon hena engwanga kunlun man tum ve nge ani azota a hena chuan handyman din mun hnuai hnung tak du ti ve theilo ani a ma se kunlun aman thei ani chuan raldo mi ani ve thei tur thu a hrela general zia hau chuan phurna na satak apea
achan chu ani po raldo mi satlia mai alo ni ve to thina ma se atho rim na azara general lui thi nu in general din mun achang ve theita ani mi puite chuan fiam thua ruatin adin mun an riat thiam sak ngai hau lo ni in yon chuan angai thung chu tiang thu a hriatin siu chuan adin mun le aril ruput mang a hriat thiam pui hle adu ani phot chuan in sual dan le ngun na mandan azir tir tur thu alo hrela ti chuan kunlun manin adu thu samper raldo mi ani ve theidon ani anjin kong zo chun zom zelin yon po in sual le ngun nam ve azir ve tana siu nen anin niam nai tel tela mangai na khura an tluk pha nge hunakal zela monster te chuan an alpha kai hruaina hnuaia khoi mun lam emo an pan meka chuti lai chuan yon le siu te po in puk lian tak thlengin kunlun an zui ve zel bok puk chunga chuan monster no te tam tak an lo oma rin lo takin le hnuai atanga changpat chi khat lian zet alo chuaka zioba aron bitum ngal chat mai van nei thak takin kunlun chu chan chuak turin aron lang ve ngal monster no te chu afa te an lo ni reng rang takin pu ka tang tlan chuak ngal an tuma ma se chu thil nung lian zet chuan tlang kang chir sa zet omna mun an thlengin a zui ve bok puk chung zau tak mai chu ramsa chuan ti chim tumin thei to pachua yon le ziabau te po tlang kang chir sa taka an tlak pha trep nge ramsa lo zet chuan ze nei lowa a chet buan awangin tlang kang chir sa taka chuan atla thamai dona chuti rualin yon po julai huna chuan po thak tel ve ngei tumin aman fu hlau mai yon chuan hlau thong tak chungin zioba hena tranpui turin angin loma zioba po chuan a au thom a hriatin a pian phung dik taka in siam le atum ve ngal ma se ala thei chuang lo amonga tang ngun nam ati chuak thei tok lek chau an lani reilo tia siu ron thlengin ramsalian zetin a chelna chu alo sa bun sak mok maya van duai thak takin ramsa atanga chuak tur chu ataksa a kaya wangin siu chu ni ko hreloin atluk phata ane